tun tum kan hlangai thla tur kan en ho tur hi chingchi pastor bial zai pol ania laifan sak na nge hei alharon sakhi mal som madang lam te nia bong kon pastor bial zai pol ina anon sak lar tak em mai khan ya hlamoi tak mai khan ya hi aza ve ai tam hret chu ka en zok to a tun tum hen hanari ek chak chan to mai kan ya chơi là cho cả là soi là vang cảnh em đang cảnh phải rất tuổi ngay tại em có đi xe là cả soi thui liên tục là vang em đang ngay thằng hà lăng xin chúc pastor bia zai Paul mal son mà đang làm min khoi non ler olal pa hatik em he thin nuwa nge hiang thui cho bạn thật hin em ngồi lúc hay e an zai na mun hi kan ko ran kan biak in ni takin ka sia then tlang ko ran biak in mo then tlang khotui liaka mo selian piang kan ni kan biak in ngai om hle baya he helai zai ho hi khai an nula lo ni hlom reng to mai lúc đó cần cái top lúc nghe ý cần lên đón cho vậy zai Paul anh em ô phật nó là nghe đi mimal zai anh em ô kan zai lai kan present lai kami kan in nghe đi kan din chua lai hallelujah amen lo pek te himo nghe đi kami thusem ko avaro pui ta lua lam panga ka va soi na ni bi lo ma ro chu hallelujah amen lo pek ki har te mai ni o zai lai hian mo hetinga mi pa oro top pa hallelujah amen lo pe te tin heta amei chi a om nem deuh te thlaraw lama po min ma deuh hon te mai te ang ka tiang te tak sa che na te anon tul chok neu nok han mu hi chuanin ke chu pathian ni a om ka ti bi pathian thlaraw hi a om pui hi ka ti bi thina engeni chin chia nen a zui zelang chu ate bible chuan chu chin chia na thlaraw la pang chin chia na chuanin bolam lang theya kan tak sa kaut lang hianin arin tar langa mo cha min zui da thina ni athil ti mak ro pui engemo ati dam non ni hi ani ringot bik lo wara en zel teng
nge hian he thil lunga hian lalpa thu seiro ama na ro pui em kan zai so tu te khan kan bia zai bol khan min shoi sila tu na mi kha bi pi ni sa mu le hello oh chi chi pastor bial a tuna pastor athume khi omme khi kala hремia lawak tunge ni ti po he kala hre chia lawa hitin han amel pa nga ta ka mu ve chia tu la kha an fak la sakaro pui em a chuanin chumi zo chan boro khi a omme ti hi a musia a chera tu na hian hei a chera tagin aron ding chuaka tu na mi kha sanon le ula chon ko hama poi po ding chuin te khai kan sa fan isale teng u hetiang ang pastor tharang mit varna nei a hun le a mun azira mani in na za zung zung tin ko than in khom bo rok zong song po ai nge ne khati ang hun kha ani ti muthiam khati ang thiam pastor hi presbyterian pastor tiang kan la nei hi ka chu a hlu ka van ti em tiang ka lo tui ta ma ma thina ni van ro pui toàn cái việc sọt em hôm nay mình tìm về em chứ các em không thấy đầu tiên hết chứ ngô Tan hiền con tình lộc tệ luôn để mình cho được xoay hình cũng xỉa mình thôi nên lên ô lên pa thế thì như vậy hiền
ai mi dit lem ta chulom na in du tok phot mai la alo ril tuk palage het yang ang boruak an ron nei na tur tan hen thara la pang boruak ron kala ron che ata chunin in khom kai hroi tu pastor bill to pastor afak om ka van ti tak het yang boruak an nei ngeni aron thara boruak aron in mung chaudut di ta chunami ron ti al chuak ron par chuak ron al chuak tur khan in khom kai hroi ten a kai hroi thiam ngai ta chun pastor khan thara la pang kha lo dong song tha chumi awang chon het yang boruak ki an thleng le zual mo an thleng an ton chen kha sang le zual ni khen ka hria havan ro pui het yang thara la pang thila hi tiang lo kan mu hi chuanin hanar ek lo tan ka ui thina mi ti da ni le ni lo pe ka ngai to thin lo mani ti tu he ka lo phul pui ta hlut thina atiang tharawin abik takin chi pastor bia zai polte lo thuam thar zia sela an o ka da pot bathe ne lo ti chakin mal lo som zel ro sting du sakda ka hlan tak meu ani